Aming chu van khop lian ani a mizo mingang deuh zonga aming hi siam rem sakani helai mizo rama kumsom don chu aum ve to ani kiloma chung le khat ule naw nu le pa ani to lova achung te hian an boral san deuh vek to a helai in hlo fa tura lokal ani a aum na puni lo mate hian achan sin le awan duai te chu lo hria in hlo fa tan mai ni lo ompui nge ta tan an nei deuh ta chota hun te kal zelin ama khupala mi je zoi oi chi le mi zengai nat om tak mai trong du ve pa ngai tak alo ni mai ba ka atai ma in no pang te thleng hian ngai nat a hlo a puni lo mate po hian an tang kai pui em mai sia ti chuan puni lo ma chun khongain afang hiala nei chhota ni kumsari don aum hnuwa India khole tui ni na te thlengin ani chhota a puni lo mate chung ko membara chiartel ani chowa voter ID chunin ani chhove ta zela ompui tlangwal ni to lovin puni lo mate fapa alo ni ta ni atu te mai po chuan khupa chu an ngai na a atai mak na le apui tlin na chu tu main an hmu mai lo naupang te chuan an ngai na a ani poi naupang te lom zonga han ti sak le thil han le sak mai thin chu aching hle a an mani chung kwa chau ni lo kautran le khutlang thleng po in mizo pa tlangwal tlom ngai tak ang mai hi ni an mani khom na barmalama po azin chho ngai meu to lova anu le apa puni lo matenu pa thu aoin a choi moi thiam sia mi zong chon puni lo man fapa ta na khopa ala chu alo ti su lo to pani ti an mu chiang deuh zelani ni masal tum kha chu tianga chung ko hlim tak le lung rual takanom mek lai chuan no pangtele puni lo mate chung ko ta na thudu om lo tak mai le pom har sa tur tak mai thil athleng tatlat mai le khuba chon tuk thuan an kilna chuan apa puni lo male anu piwan hlopui te chu enin kanu kapa thilpai mo tak mai hril du cheu ka ne ni a han tia chutia an fapat lang walin thupoi mo tak mai hril tur han nei ta ka chuan puni lo mate nu pa chuan an ngei ven hle maya no pang ti po chuan ka hau chung chuan an u khupa thu hril tur chu an lo ngai chang ve thap reng boka khupa chuan nu pa aizola in hlo na tur thadeu mai ka hmuwa na chu thok tran ngau turin naktip mai hian kalkadu ni a han tia puni lo ma chuan khupa chu iwa soila ngai lo ve a han ti deuh ha a no pang ti po chuan u aizola mo min kalsan dai dona ni mo hril hai tak chuan an lo ti ve ha mai bok nu ber chuan khupa englam hna nge ni a chu afa poimo om ve hlote thaim ni alo ti ve boka khupa chuan nu lo thataka ni don ka thian pa nen pon kan soi fel diam to a naktip ni hian ka hna chu ka join nga la tul to ni omna mun tur eile in kamamo engkim apoimo ber lo tur chenin a thadon lutuk ka van nei kain ti khopasin a han tia chutian fapa berin thutluk na lo siam diam to wang chuan helama hna chu tul viau don ma se lo te alo thadon bok nen tin naupang ani to bik lova puitlin lampan zel nan po athat pui jok peisein khupa na tho tur chon rem ti pui ve ta a chuti rual chon helama ero an buai pha in khupa mun ruak chu azau hle don ni in an hria aming chu pc zai than puya ni a tlangwal senior ani to kumsom thum panga na mangmek to ni ama hi chung ko khosak pa ngai takatanga seilian ani a kaushan lama po athat lai jong mangral ati theya bidang ta na luan chhuan nuam ti mi le mi te ta na mal som na ni chu anuam ti zong tak le rong bol na peng khat ni ya ngai tlat mi ani Facebook group pakhat na zon na tanga mel hriat ani a achan chin le na tho tur amamo ziate nu le pa u le nau te po anei to lo thu te ma se pathianin akhongaya nu le pa thar thatak le u le nau ama khongai tu mi thanem tak apek tak thu te
chuti rual chuan ama malam hun a thlir tel lo thei bik si lova thingtlang anga chuan na tha tho tur awang si a khopui lama na thazok le hlo thazok be sei ani ve thu te achan sin le ami zia laina tom tak mai te alo hmua lo hriatin alo khongai ta hle maya engemaw mak tak mai hian ama chuan hna ron thokin chupa group kaltlanga na tho turon song khupain ti chu eng tin tin motal lo tan pui thei chu eng be sei ta ni pathianin a hnena aron tir ni ngei chuan a hria a ti chuan pc zai than pui chuan khupa po su alo commenta a ti chuan chanchin chiang zoka in hril tha a an ti tak wang chuan an number te chu anin pe a pc zai than pui chuan a thei ang to ka na tha lo zon sak chu atiam ta ni khupa background te chuan pc zai than pui hnuk chu ati ul hle maya chuti rual chuan ama hmangai le khongaya an fa atana la tu puni lo matenu pa po chu chuan om ati hle mai bok hunte kal zela pc zai than pui chuan khupa na tho tur chu alo hmu sakta a aizol veng pakhata chung ko pakhat pa ber hming chu david sivan sang ani a ani chu officer ni in anu pui pi rebecca lalom sangi ero sumdong ni in an fate sikul kal tur thla tur le an private driver tura an momo thu shilin lopo thale a driver chu chungko member ang maya an hnena omngal thei tur le room po ashan pa thlapa an pek thei tur thu te chu shilin pc zai than pui po chuan pusi van sanga te driver tur chuan khupa chu alo ti fel sakta ani tin khupa hi lir thei vuan thang alo ni a license po nei thlapa chumi lama chun harsatna aom lem lo boka tin atong kama fel fa in apuitling via vina lang boka zugle hmu mati me lo le zela ri hlo dang po khoi lo le zel nen pusi van sang tenu pa duang tak chu ani bok ti chuan khupa chuan anu le pa a u nau te pani chu a hna thar tur lama liam san to tur chuan ain bot sai ta a anu le pa puni lom le pivan lupui tele no pangte chuan akal liam tur chu ron thla in an ngai don hle mai an khu har lokin an hnuk te chu a ul ru teu mai engtika nge ilo honang anu chuan hantia khupa chuan kanu ka pa kana thona ten hon min phalsa khun huna kalo ho vele mai don alom akha tokin karon tlo thinang chu chuan mami le mama po fel te vin lo omru o a u hian alo ho huna thil thadeu alo hon don cheunia ti in lungcheru tak chung chuan anin thla liam ta ani facebook atanga in hmel hriat thian thatak ang maya in po ole relu in hong taka ti duna thil soi don thin anlo ni sa to wang chuan chutia atak nge ya an hanin muta po chu makan tilem lo anlo in be sei lok ang ve fe an nia ni nge yang an hanin chibai lo plopa an na thona tur pu david sivan sang te chung ka chanchin tlem zong te hanin shilin an na kalmang tur te chu an hanin shil pa mol mola ti chuan tlai lam dar lia chuan pu david sivan sang te chein lama chuan anin khal chuak vele ta ani an driver thar turan lo hmu chuan uluk tak hian an lo ena ani chung ko hi chung ko khosa thei takan ni a anin vongfel fain anin rail bol na lampo tha a chuwang chuan driver mai turatan po chuan andu tuin andu uluk hle rengani khupale putivita te chu an hanin kom masaluama chuti an chanchin te an mizia turomang te an hanin belchian taka chuan khupa mizia in ngai tlom takle puitling rutak mai te atong kamfel fai thlar mai le na chuti nga in pek zo mel tak mai te chuan officer ve meu pu david sivan sanga lungpo chu adum ve ta ani nge yang anina chun om ve ngal tur chuan anin tita a room po ashana ani ngal tur thu te tin atuk le tanga an driver ani to tur thu te shilin in thlarung lo le zalen taka ma ni in anga om tur chuan an hanin tita a pu pc zai than pe po chuan khopa hena chuan du sakna te han hlanin ama mo huna pianga le
thil hriat thiam lo anei huna chuan ama chu ron ve mai thin tura cha in a trin san ve ta ni ni te liama huna kal ve zela khupa po chuan an na thar chu nuama ti ve hle maya pusi van sang te chung ko chu alaka pon felin an zau hle mai tin ani khupala ataima in azama lo thasia naupang te po chuan kar lova an ngaina ta thuai mai renga ami zianel omin anun chu atlom phian le ngala pusi van sang te chung ko po chuan an kut le ke pera an la nei chho thuai dona ni ti chu a chiang reng sia ingama chang chuan khupale pc zai than pui te po chu thian thangin anin muin anin kom ve fo thina tin khupa hian a khomi lo ni sa tanana na chu thil kalmang le zeizia te lo hria a amamo thila hi chuan a thian pa pc zai than pui chu awa bel deuh chot mai thina ni an hanin hre chiang chho ve zela khupa po chon facebooka anin biakna tang le ama pc zai than puya ain soidana tang ngei po in athu seite chu adik nge ani ti amu thiam chho ve zela pc zai than pui hi miril ru thata kan hrim hrimma chu thudang ni se ama to ka in chuang thiam ve tak mai le chapo ni silova hanin soi thei hi a hrat ve riau mai bok an chung kwa an lo khosa theya sumle pailama po an muingil viau mai ani ome tin kaushan lama ala minga lo tha a ming chiatna le ming hiau na tia han soi tur hi nei khat hle a chumi te po chu engma chang hi chuan a han chuan puin a chapo pui ve hle thina ni khupa po chon pc zai than puya hanin soi theina te po chu angai thaliam ve mai zela adik chuan kongeng kima ama tan pui tu le ton din huna hruai thleng tu hi ania ani tan hi chun a thian pa chu apoi mo in aza ru thin hle ani amero chu khupa hian a hriat mi lo thil pakhat ala om tungkhat chu pc zai than pui chuan khupa chu ron bia a khupa hnena chuan a man le man lo ron zota khupa po chuan a man thuin alo chang ve mai poka ti chuan pc zai than pui chuan khupa hnena chuan khoi hmuna emo kalpuya ron soma len kho thon pa ani tur thu te ron hrilani khupa po chuan apuin amimal thila a chu ba du huna a man tur bike kol tir mang chuan a thian pa lo nga na mun pan tur chuan ain khal chuak ve ta thuaya chumi tum chuan khupa le pc zai than pui te thian duan chuan thian huwaleng kho thon pa in ti in berotlang lama chuan an kal ve a pc zai than pui lo ru man thil ve kani khupa chuan makti dewa nei ta a thian pa christian tha em mai nia lo ngai pc zai than pui chon zu a in lai mu ve ta tlat mai le ama khupa ngei po chu in ve turin anor na sata hle maya mase khupa chuan apuin a hriat chu a lo em wang chuan a in ve du tangang lovani pc zai than pui po chuan khoya ma soi chuak chuang lo tur chuan atia ain ngai bik lo thu te hrilin avei khatna ni ve tho thu te chu a hril pa mol mol reng boka chumi tuma a thian pa pc zai than pui om dan le mi zia te chu mak ati hle mai alo hriat thin dan nen chuan ain person tran ta hle mai ani mase ama ain soi dan angin avei khatna alo ni ve tho chuan ala zia e mase nakin zela po chuan thil thalo tak tak ala tong chho mayang ti a hlau hle maya an kholama anu le pa puni lo matenu pa point an hril ngun ber le an cha ngun ber khani renga thian thalo akop pal hlo mayang ti kha an hlo pui berani tumkha chu pc zai than pui chuan engmo thil poimo awma wangin a thian pa khupa hnena chuan chhuwa puilok turin awa som le a khupa po chuan a thian pa somna chu lo hnar bik lo ti chuan le khupa le pc zai than pui ta thian tun chuan thil poimo tin an chuak dun le ta ani tlai lo ni a zan hun an her chho mai to don pusi van sanga chuan anu pui hnena chuan maminu khonge khupa hi oma kala mulo reng reng mai khoya nge moni le kal le a han tia annu perpeka lalom sangi po chuan khupa kalna chin chu lo hrabi khau lo mai khoimo han phone te ke point khoi emo tir lok ka du sin alo ti ve boka pa ber chuan ka phone kola la theilo
switch off in ti zela lom alo tia chutia an driver khupa re tak wangwang hnuah chuan pusi van sang tin upa chuan an ngoi bo pui reng thei talo khupa chung te lam chu biak po an han tum ta a ma se khupa chung te han biak po dan tur chu an hramai silo nu ber chuan an kholam a hin alo ho dai nge nia ani hi shom te hi alo ti review to zok ni alo in tharung le alo lungleng hi alo ho tamai ani lo mo a han tia chuta pa ber chuan ni e isoi dik mai thei azak zum chi le in tharung chi khan ira usia engpo ni se han ngak le devila tin ama ron boi pui tu tlangwa hne na te po khan alo variak tamai po ni thei bok engma minla ron hrilawani chuan kan ngai ven le don nia anti tangot mai ni atu khuwa wara khupa chu re hin la re tlok reng mai sia chuta ze jong pusi van sang ngai chu thato lo hodu te chu ni se kan hne na po soi mai om hi nia ti in khupa room te chu a han en fi a ma se khupa thom hno le bungro te chu alo la kimbar mai sia khoya tak chuan kalang mo ti in angai na chu a hrelo kher mai chanulama chuan pusi van sang ngai chu ala that theilo wang chuan nu ber chuan police ne na thlen mai la a chung te la chu biak po mai dan kan hri silo an tia pa ber chuan ngoi lokri ang a thien pa ka han biange a number kha kala nem o ti in pc zai than pe chu han call tangot maya oh hello pc zai mo oh heta van sang khania hei khupa hi nimina tangkan tun thlengin alaron holova khalama aron tla pheite hi nilo mo achan chin ilo shem antia le lama tang chuan ani mo chutiang engma ka vhriat puilo ve nimin ka chuan kanin bengei maya chua dun po kan tum nge a ma se kan thul le ta ni apak chu ka vhramai bik lo ve aron tia pusi van sang chuan chu khoya emo chua chu atum ngei ti na ni mo a chu tum na soyem le lama tang chuan ni lo ve ki ma zokin min chu puilok ro ka tiama se angai le ta silova chumi zok chunia pusi van sang chuan ole hei ka han biak don lein sui so fain ti zel mai sia to sul te alo to ka ni ka han ring don na lo mole ole a chan chin hriat chuan min ron hril vat don nia o ti in an kholma achung te biak po dan ni hriat chuan lo han beta che an ma ni kholma te hian alo han ho chho mai ani te po kan ring dewa le lama tang chuan ole lo biak po dan ka lo dap don nia chan chin chu ka lo hril leng che ti in anin biak na chu an ti top ta a chutia khupa re tak wangwang atanga ni hni lai mai an liam le taka chuan pusi van sang ten upa chun khupa bo thu chu police ne na thlen an dum ta a pc zai than puyala khan an kolama chung te point a ho cholo thu an ran hril ni khan aran hril le thlap sia chuti lai mek chuan chanchin thara hian zema bok khodaya hnom paina bula kham fit som nga vela sanga ramwak pakhatin ruanga mu thu hi ron puang ve mek poka chu lo mu in pusi van sanga chuan anupui chu a hril ve ngal thuaya ruang chu tunge ni hriat chian thei ani lova ma se alandana mi kutura thiani mel tual thatu hian ruang hi mu chu ani mailo nan hian khama apai ni na langa tin a mai vun chu ain hik vek bok adula chun chim te vi na hnu ma mun thuma oma akot hnung khir sakani a alu ru chu aduk vek mai bok ruang bula chun eng thil dang ma mu tur om lovani nima sila tual thatu hian hriat mai pakhat anei ani nge yang ruang chuan akekor iptea chuan passport size thalak pani hi khorzet hian alo aktel hlau maya chu thalaka mi chu chanchin thara chuan alo mutu ten tunge ani an lo hriat theinan an tar lang tel ta ani pusi van sang ten upain chanchin thara thalak an ron tarlan an lo mu vele chuan an meng zau ngal kok maya an dang ngal sop thei hialani alan dan ni ta chu zema bok daya ruangan chhar chu an driver khupani
ni thum chung zet mai achin an hriat to lo ngei chu anita ani chu vele man mo tak chuan police station lam chu an be pop tangal thuaya rungan char chu an han hriat thu le an driver ni thum chunga chin an hriat to lo khupa ngei ani thu chu an thlen ta a an ni po chu police te chuan an ko tangala inspector remro ta chuan ruang thisen kharin abo nuai mai le mai vun hik vek mai chu ngun zet thina en wangwanga hei chu na sataka ngai sak ma sak zet ania tunge ani kan hriat lo nan a mai vun an hi ka tin helai daya mi tu vak main an tlopo lo na mun khama hian an lum thlak tir le a tin a thut mun atang chuan han ding chuaka ruang mutu ram vak ne na chuan ole kapu ruangi mudan hi min han hril ta che chupa kumsum li chhowe tur chuan heti hian ruang mudan chu han soita a hemi khuwa zema boka khosa hi kani a kan khodaya hian ram vak pa hian chome te ka zong thina tumbu te ka vai thina rotuai te hi ka khe thina ni ma sela ruang ka hmuna lai chu mi tu vak main kan tlopo ngai lem lo hmun ani a hmun ma rual rem lova a khok rok wang hian ani enge mo ka hriat ni mi la tlopo ngai lo hmun kham hnuaya mual khu ka tlo chak tlat mai peka ti chuan ke ngei po kala kal ngai lo na hmuna chuan ka wak lut chhota roi mai ni khu han en la sar kham hi chu te kham sang tak phei chu ni lo ma se tlak pal chuan lum theina ngei turani a hmun ma te khu arua rem lovani ti helai tang poina hriat thei khu khumi among lamwal tang khun rem lo chungin kalut chhota ni chuti kalut chhotak zela chuan khonge khamonga pul thut lai te po han po chholo loila acha kumalo mole ti in ka chhota zela hemilai tanga han thlir po alang ruak thei among zol phei velek lek lai khu ka soina ni chu ti chuan le ka tumram ka han po chho chu rim mak te mai hi ka hria a khumi lang thei chin kor ruam thuk vak lo om khu khumi kor khu ka zo chhota ani ti chuan le ramsa thi to troi rim nge niang tia ka hnar ka len vat lai chuan ramsa thi ni ngei tur chu ka va muta ani kor ruam pia chia thingting thel thup kara chuan ka va muta a ka va bel chianga ma se ramsa thi troi reng alo ni lo mishing ani ti kan hriat chuan kho chung lam ka be pop tangal watani ole kapu alom ome he pai tunge ni kan hre thuai tura in ngaila passport size thalak te po kha an the dar ngal don kha ole ho thei to e helam chu ke ni lamin kan lo boi pui to ang ruang chu postmortem turin hospital lama phur pheiani ta a ruang chu tunge ni hritu nia in soi pusi van sang te nu pa po chu police te chuan thu lo zot fi in khupange ani le ni lo chian tur chuan ruang omna lama chun an ron hruai ve ta boka pusi van sang te nu pa in ruang an han mu chu rap thlak ti zet hian an meng phar on thei hiala ni lo kapu ama nge yani khupange yani kan driver khupange yani e kapu zoela chuan kapu I hre chianga mo mai tang hin tunge ani a hriat thei si lova tin a ruang hi a troi chet tran box sia alo tia nilo kapu chulama nilo athom no ha khini khupa thom no nge ni ti hi ka chiang athom nuang midangin alo nei ve ni poin kha thalak passport size thalak kha aki kor ipatanga inmu chuani lom ni zoela chuan oni e a thalak atang hian in driver khupange ni ti chu in chianga mo o sir kan chiange ni thum liam ta tang khan achin kan hreto hleinem ti in khupa chu an driver an ni thu te anin mel hriat chhodan te ama po felin a hoi hom thu te min ngai tlom mi le taima takani thu te le rui hlo a khoi om an hriat lo thu te thian po a kom tam lem lo thu te an han hril fia ta a police te po chuan chutia an ruang chhar chu tunge ani chiang taka an han hriat ta ka chuan investigation tran tur chuan anin buat sai ta ngala mi hring ngai na tom le minun tlom ve te mai mi poisoi hlau tak mai le
roi hlo po khoi ngai lo tlangwal fel em mai chu tia arwang an han chhar tamai chu pusi van sang ten upa rel ru chu ana in an ngai tu ana akal thui kher mai tunge chu tiangang tual tha na rap thlak an driver poisoi lo chunga lo ti du tamai ni police lam hrel angin an kholama khupa chungte anule pa te po chanchin chu hriat tir ngalwa ta tul ti an hria ti chuan khupa thian pa veber pc zai than pui bok chu an han be pople taroi maya khupa chunga thil thengte chu an han hrila pc zai than pui po chuan chu tiang ang thu deng khong tak mai a han hreta mai chu poya ti in rap thlak alo ti ve hle maya khupa chu felte lul nen chu tiang thil achunga ti du tur om chu an omarin lo thu te alo soi ve luama ma se tha nge ani ti chu thil chiang taka lang ani tlat sia enge thilum zia ni tangai pc zai than pui chuan puwan sang ke chu helaya mizorama ka om si lova phaya ka om dai sia khupa chung chang po chu khaminia achin in hriat lo truma minron hril bak kha kalong mei ven zui lem lova chu tiang thil achunga thleng tamai chu azia lo hle mai makkati kher mai pusi van sang po chuan khupa te kholama khupa nu le pa te chu a han kol ngal thuaya ma se chu thu an fa pathi dan rap thlak tak mai han thil tu ni po chu awa hu phur omin awa chak om lo ngai vele an fa pa na thoka chhor tu an lani le ta zela chutia an fa pa thi thuwa an va thong tamai tur chu thil nuam tak zong ani don lovani inspector remro ta le naw te po chun khupa thi dan chu chuin ma an lo lave zela ama chhor tu pusi van sang tenu pa chu thu zo fia turin an kauta a inspector chuan pusi van sang tenu pa chu uluk tak khian a han thlek dau dawa chu puwan sang khupa chu mizo ani lo ti naim ni puwan sang chuan kapu ka hre thiam mai bik lo chutina chanchin ril tak ka hre bik silova ani na taka chuan midang dai atanga hetia driver tura in ruaile chutianga indoor chhong chu kan nima azok inspector chuan mizo tonga payem khochak lam mi ani ti hriat theina turin atonga hriat thei aniem puwan sang chuan kapu atong na chu anal khop mai mizo ophoi nen danglam na ka hrelo a paichin ei lo reng reng a hming khopa ani wang chawa mizo ani lo ring kan nima azok ome chuti zonga chuan inspector chuan a chungte chu in biamo kapu ka hril to e inspector chuan aboni ti maila achin in hriat lo ni kha in rin ni in tiam ni kha oni e kapu ni thum chung za chu achin kan hrelo walom ani chuan puwan sang in driver bodan chung changa chuan in ngai te thalowa police ne na in thlen lem lo ti naim ni ai thlen lo kan nga kani khoya emo akalanga achung te ne na emo athian pa kan timaya ahming chu pc zai than puya ni a ani chu keima ni ne na minin mel hriat tir tu ber chu ania ani ne na te chuan alo varia kani de kan ringa kan ngai ero athalo khopa police em chu kan thlen lo ma se ama chung te ne na alo ho niang hanti donila abung role thom no engma la silova arum po apangai thlap sia tin keini ne na engma soibok silova athian pa ne na chuna ria kan niang hanti donila athian pa pc zai than puya po kan bia a ma se anin mulo thu min lo hrile zel sia kan ngai athatalova police ne na thlen mai kan du ta ni chuti lai tak chuan chanchin thara ruang chhar ani thu kan han hreta a thalak an ron tarlan atang chuan khupa nge ni ti kan lo hreta zo kani inspector chuan in driver mi mal nun le mi mal thil hi in hrevak lo ani ti na niang mo o sir kan hre thuk lu tuk lem lo achung te biak po na tur po kan lo nei lovania mi fel tak le mi pa ngai tak mi tai ma le in tharung chi rui hlo po khoi lo ani thuero kan hriat dan ani e chuti chu helaya eng tia rei nge inin hron to
in hne na eng tiari nge aum to halari ro thlakat pum hlum or chawalani chumi lai chuan thian emaw ngai zawng emaw ama ne na in lai chin midang mi pakhat lek chau po hriat pui in nei lovem ni sar ka soita kang khan thian hi akom tam lo khop mai tin mi taimani na hi thok deuh reng mai ni in lama po hian kan kutle kan ke berani ka hriat thei china chuna thian pa veber PC zai than puya chu ani deuh mai ome chuti chu PC zai than puya chu khoi ve nge aom na emo ama biak po na tur min hril thayem sar hei a number chu ka nelom ke point ka beto khopa chanchin ti ka hrila ma se alo la hre ve hau lo maya khopa chung te biak po na tur number po ama min pek hi ni lom tuna tak phei chuan mizorama a om lo ni nain soya phailama a om dai ani ome zoela chuan phok zathian chu sar chu pa PC zai than puya chuan beng va verve alo tia inspector chuan zoel thu kan zot fianga thilom zia chiang chhozel tura anga yang PC zai than puya chu phaya aum dai wang chuan police te hne na chuan ain lan thei lova chutia phone atang ringot lo dewa mizoram lama ko hodan chu police te chuan an handap ve ngal boka mase PC zai than puya chuan ho mai thei ani lo thu te alo hrila chutia du hun huna a hna chu tlan bo san mai mai thei ani lo thu te chu alo hrit let zek mai a thian pa thina chu poya ti thu le a chung te po ator pui thu ero aron hril ve luama nima sela ama deuh chau chu police station thu zo fia tur an la nei om chun ala ni mai ri wang chuan police te thu chu ngai poimo tur chuan an han hriat tir vele boka PC zai than puya thung chuan in hriat duang chu ka hril vekang cheu ma se lo ho thei ka ni lo ka hna hi ka ta na poimo lutuk ka hun zong zong ka pek na ni sin inspector chuan chuti chu hei hi min han chang ta che eng ti ka nge phaya chu ni chuk thlak le lam tang chuan ka chuk thlak na te chu ari le tolom inspector chuan eng ti ka nge ka ti lom le lam tang chuan ni som ni tho tan ni khan chu isoyom zia chu nimin pia mai aniang moi sai ala rei lo hle mai I thian pa bo ni hi ni som pariat in rin ni khani chumi hnu ni ni hnuah chuan phai chuk thla I thian pa bo thu po chu I hre turani le lama tang chuan pute u ka hna hi ka ngai poimo ka ti kha ka ril ru zong zong ka pesin inspector chuan eng poni se I thian pa bo ni chuan I thian pa hi na ron bia chem emo I muem le lama tang chuan biak chu kanin bengei mai ma se kanin mulo khoya emo chu atumani kha karinga inspector chuan khoya emo chu khoilai tak nge le lama tang chuan ham sar ka shabik leinem karin thu mai ni chu inspector chuan hey pusi van sanga ama chortu hian thileng kimin hril vek to khupa chanchin zong zong inin lai chin na in lai chin nei nei puite tin nang le khupa in kar inin mel hriat dan thlengin kan hrevek to chuwang chuan kan hmu che angai ni le lama tang chuan engwango chuan mo achan chu nangma chau hi khupa hian mel hriat pa ngai takle thian anga kom thin anei chun ini alan wangani le lama tang chuan nilo pute ka boilutuk ka hna hi ka chan pha vei chuan ka nun hi achhevek ani mai inspector chuan chutin ni chuan engtika nge hilo chuk theyang le lama tang chuan pute chutin engma soilok ngot thei anilo kaum nge po le ka tan chuan athalam zel zo kania na nget nei hi lom ka du berni zo ela chuan helamaron chau mai atum lo mel khop mai sar hepa PC zai than puya hi kan chui deuh chu ngai ni a thian pa thina chungchang hi engemaw tak hriat ani ni karing hlel tlat mai alo tia inspector chuan police te thu pek I hnial don ani chuan police te hian eng thil nge kan ti thei chu I hriat kha le lama tang chuan pute min ring hlel vela moni le ha thlak hlum lutuk puaina kalaya aron tile ole tlangwal eng poni se hei chu kan ti dan phung ve reng ani ti chu I hriat kha kan rin hlel wang che ni lo
thuin zo fia hi kan kalphung pa ngai mai ani I thian pa hi tha ani sia hemi hi kan chui zui atul ani ole iom na dress min hril ro le hotela chuan iom ka ring lo phota chutia na te thoka iom ani chuan thian te nen inin lua ti na nge le lama tang chuan han tho khal pa hian ke hi min chui zui in tum ti na ni mo zoela chuan mi a tak chu ni don lavani kha alo tia zoela dana chuan mi suala ni chu a ring hlel hle ni ti a hriat mai a chiang reng tolom sir pc zai than pui hi mi suala ni ka ring hlel ke chu a thian pa bo hnu ni hnia phaya tlan bawa an na tho chung chang soite na dress te heng zong zong hi alim vekan ni inspector chuan khulam police te khan ti khan lo fin fia ro se athu soite adik reng em ti chu kan la shmai don alom tin ke ni lamin helama kan lo chui zui vat atul bokang zoela chuan sir eng tinge ma kan la kang inspector chuan helama chung te kan lo vat lo don ani an fa pa ni na dik tak chu kan hai chu kang dot alo soilo ani ero chuan changdang kan le mai po tulang zoela chuan sir rin har saviau ma se ama chhortu pusiwan sanga tengei pokha en thlak deuh chinin ka hria a han tilea inspector chuan ni e changdang kan tur van don viau chuan aniau hi kan chui tur te chu an niang thudi kan soi rengem ti kan fia zel don ani atita a khuparuang chu postmortem ani ta a adula chun chima mun thuma vini a aluru chu sop lek lek boka a mai vun chu a hi veka wangin a vun an hi chu khoya nge aom ti ero hriat ani lo anu le pa puni lo mate po chuan an fa paruang chu lungche tak chung le rilruna tak chung chuan an kholama an phur ho ve ta ni police lam chuan an fa pa tual thi na chung changa chuan chanchin thar aum ve le an hriat tir ngal tur thu an hril ta boka le zoel khupatrian pa pc zai than pui chu tu chiange ani hriat chian tumin che chu I han la tan tong miang hei khupapu pusi wan sanga min hril danin pc zai than pui te hi mison venga anom ni nan soya tin ama pc zai than pui po khan mison venga anom thu min hril ve chi aboka dot chu anilo phot tura ngayang ti in peise na sang tak nen chuan pc zai than pui te che nein lampan chuan chet an la ta ngala police te mel an ron lan tak hlola chuan pc zai than pui nu le pa te chu an hril alo hain an lo phok hle maya e khai kapu nge ni ta police in niem inspector chuan oni e ke hi inspector rem ru ta kani e chu thu an hriat rul chuan pc zai than pui nu le pa te chu an phok le zul kher mai inspector ming chu an lo hre to thin ani nge yang thut khom na pin dan lama chuan an hanin zui pheya pa ber chuan anula hnena thingpui te lo buat sai tura a han cha hnu chuan police te nen chuan an fa pachung chang soi tur chuan thut mun chu an han rem ta a kapu info pa hi tuna phaya a omti kalo hria chu pa pc zai than pui pa zolian a chuan o ome nemin pia mai khan a chuk thlani ome ke ni lam phei chu min hril mi alwa a han tia chu vele inspector chuan eng tinani phaya chuk tur thu a hril lo cheumo inspector engma min hril lok lo in rini tangkhan ina aron homi alo maya ti chuan ke ni lam chuan aumna chin kan han ngai venta a atira chuan kan phone call a chang lok lo nge nge ti chuan kan han call tak luk luk renga chuan kanin be thei ta hramani phailama na wangin alo chuk thladai mai anioma engma kan lo hrevelo chutia engma po min hril lova aum tamai mai chu achan kan han zola chuan engma soi thadu lovani ma nia in hai kok ve du thu te ma nia in rel bor ran adu ve thu te ngai tom ani lo thu te tin nupui te po nei adu nai nin soile zela aruam man na anga aum the ani chuan khunrei tak chung chu phailama na thokin in beng belve don ani oma
chu tianga om chu atumani ome ke ni lam takhi kanshil ahitlang tesin inspector chuan ina aron holo iti ni kha inrin ni tm o pu inspector inrin ni som pariat ni khan alo ho to lo amero chu ka hriat sual nge ni ang ni zan mai khalani mama ru matanga thom lo ri kha ka hria a ka fa en chuan engma phei chu ka hmulo mama hian arum kong khar hi kallo hian ada thina boruak thiang lim ti in khatia thom ka han hriat khan mama hi alo ho ni te ka han ringa ma se engma ka mu tak si lowa chuan ti in atuk ver kong khar te chu ka kal thata a ti chuan chau kalama ka phei vele maya tin ka ngai bel thil nge ka hrelo khatia mama room tuk ver ka khar pa khan pon lam ka han dak chuaka mama room atanga lang thei thingkung ding pakhat hlim thlabula mi pakhat phede uwai hi ka zuk mutla thian ka hrengnge nge bok ma se chuero ka ngai bel thil mai emo ka mu sual mai mai emo po ani theya inspector chuan ifa pa po chu alo kir le po ani ve thei tho bok tin i hriat sual le ingai bel zok po chu ani thei ani la tak chu tin chumini ifa pa in alo holo ni i som pariat ni chu a thian pa khupa bo ni khani a chumi omzia chu khupa nen khan anin hmu ti na ani thei tlat mai ama ifa pa kan zo khan khupa bo ni khan khupa nen anin hmu lo thu soya tin khoya ma achu wa lo thu asoi boka khupa nen anin biak thu ero asoya chuti ani chuan ifa pa hi rin helom thei ta ni anna chu englampang na nge ani i hriat puyem kapu engma ka hriat puilo makkati in ka hril hai hle zo kani tun main maman chu tianga ruam manna anei om soi ngai lova aruk tak takin engkim alo ruam mananga hanti donila keini tal chumin han hril ve om aleng chuak mai mai nia kan lo ngai kha phaya chuan alo zuk chuk thladai mai ti na ni tak ber chu zoela chuan kapu info parum vel chu han en chiangila point tm athom no kimem bungrua akimem hriata thani alo tia inspector po chuan info pa chuan abungrua emo athom no emo aken le ken lo in la hrelo ti nem ni tin chutia zana thomi hriat nuwa chuan thilbo wa omem kim lo wa omem isiem zolian chuan pu inspector engma bo om ka hre ho lo thilpa ngai lo po omin ka hre hek lo ka beng cheri le ka mu sual mai mai ani ka ring ma zok amero chu atrula ni chuan uluk le zualin kalo en fia le don nia inspector chuan tin phaya chutia ma ni kut ke nge ya in hai chu tuma akal mai dana chuan in fapa hi kumno pang chia zok zok chu ani big vak to lo waniang mo tin sumle pai angai ngei dona chung vela te po chuan ama pul hian sumpo thanim tham tak chu kol ve tur chu ni chuti ni lo chuan engtin ma ni hanin hai ko tura phai lama han liam thlak ngot thei ani lawang ama pul do vek hian ain bok rang vel vek to ti nem ni puzaulian a chuan pute u in han soi e nazara ka har chuak huai mai mama hi kan duat em maya a felin atun manuna hin soi sel na tur kan hringai lem lo ti in afa patun manun le kaushan le khotlanga po mi fakani thin thu te tin in chung khur le mi mal nuna po apui tlon to viau thu te sumle pailama po ama pola sum thanem takani shan to thu te mani ke ading thei to tura an hriat thu te chuti ruala chutia ru manna dang lo neya phailama ombo san tamai ero hriat thiam har anti thu te chu an han hril ta a inspector chuan chu tak reng chu ni ama pola sum khol anei lovani chuan phailama aliam thlamai mai lo tapang nang ni engma dil box si lo chewa phaya akal don ti taknial po a hril si lo chewa engponi se asum chever hriat kadu khop mai ama la chuan engma min hril thadu don lo ang tlat mai sia atita a Delhi police station atang chuan information handong ta a PC zai than puya ti mingpu Rising Star Hotela room book reng anom lo thu andron thlen tatlat mai
chuta inspector chuan PC zai than pui chu han call le ngal thuaya ma sen lo rin lok ange in police phone call chu aron chang ta ho lo mai switch off in tita zel maya police te po chuan angai na an hrelo tlang ta kher mai amai ro chu PC zai than pui nge chu a thian pa that tu ni alang chu ani ta ni inspector chun ngun zok chuan han ngai tu kir le a chuta Zoel a hnena chuan Zoel min han thrilte khupa kha khamilai aruang an hmuna khan tha ani ringem Zoel a chuan sir a chiang rengalom khupa kha mundanga thani a khalai hmuna khan aruang payani ti na ani mailom khalaya khan tha chuni se mi in an lo nge yang tin chun kho en lain khalaya tualan thadu kher lawang inspector chuan thil ni thei ani ma se zan lama tha jok po ani ve thei tho bok abo ni tanga chut khan ni thum nia ani kha aruang kha charani ta kha chuan le han chui don te tol thatu te hian eng tiang takin nge che tan la kairin Zoela chuan sir PC zai than pui hian a thian pa hi apum chuakanga khalaya khan hruayanga chumi ani lo pain hun rana athat masa zetanga ti chuan khalaya khan ruang chu a paita ni ang inspector chuan a ruang chu motorin a phur nge anga PC zai than pui pa kha han kol te le puzoli na hne na tang chuan a fa pain aron hol ho ni chuan an motor eng chima pon lama a chualo thu an hrele tatlat mai tin motor po chu khal chuak ni se ina akir le nge anga motor bo om silova engin nge aruang chu apai ta kang khuparu ai tu pusi van sang atelam chu an han kol vele ta a pusi van sang hne na tang po chuan khupa bo nia khan an motor eng chima a chualo thule ama khupa nge in ama mo changa a man tura anti bike po chu ina aum thu an ron thil le tatlat mai thil a harsa zaule ta chuta inspector chuan Zoel a hnena chuan Zoel heti hian thu chua siamang che ni som pariat in rin nia chuna po zana po tlaya po eng huna po ni se khalai zema bo khodaya khama khan taxi emo eng motor chi po kalan umem mi pahni phur an neem thu chua siamang che tu ma an kallawa mi pahni phur an nei lowani chuan he thil ti tu hi mi pakhat chau ni lo in thurwal thil ti zok po ani mai thei kan hriat lo lama hian midang an lo mani nge yang ruang phur tu motor kha anei tu kan hringei turani a han tia ni som ni pathum ni nga ni ani chuan PC zai than pui pa puzolian hne na tang chuan phone call poimo tak mai andong ta a inspector chuan han chang le thuaya hello puzolian thu thara omaniang mo an tia le lama tang chuan inspector thil poimo tak mai ni hey mama room te po kan han enfiale a kan enfiale tapa ni e soita kangin mama bung ruale thom no chu kim thlap mai eng ma han fel lo emo omlo chuan hei athil poimo dana file ka hai chuk lo mai bok hei le zel po hi aking tel lovani himo mama omdan hi ka hre thiam lo ta tul mai ka ngai ati thalovani inspector chuan ole a tha e a file chu kalo en chiang veng chu le lam tang chuan ole inspector hei kalo da thadon nge karon kal jok donem ni inspector chuan oh station lama I thei chuan ifa pa file chu kalo en fi donem ni ang ole pu inspector PC zai than pui thil poimo dana file an han hai ta chu a bank account passbook an hu fu ta hlau mai inspector chuan alu han book ngat pa chuan heile hei hi apoimo don a han tia hemi mang hian asum chet veldan kan hre thei tura ngayang a han tia puzolian hne na chuan ifa pa hian hetia maksak taka a han khosak ta ka chuan sum ama mo nge don ti chu thil chiang sa ni a ATM katimo nem o inspector ne ye document poimo ang chi chu anei kim thlapang
ole alom ome puzolian a passbook mang hian asum chet vel dan hriat lo tumang che chuan ka hrilok du che ifapa hi tual that tu alo ni reng theya ifapa hian aron bia chewani emo aum na chin in hria ani chuan police nena thlenvat turin ka du chewni chuan phailama chuan aum lo ti kan fin fia to boke o address min hril kha adik lo ani ngot lo chuan ifapa hi keini in kan zon mu hi a hlau hle ti na ani to mai ole pu inspector ti in puzolian chuan a fapa om dan wang chun hreom ati mel hle maya zoel chuan inspector nena thut mun chu han rem ve in sar tunrum chu har salovin ka hria mi sual ber hi alang tlang ngal vek nin ka hria anu chu thupatum ve nge mai ma se che dan hi fing vio lo tap ni na lang a chung pe nena point lan to lova atlan po ngal ringot maya a che dan hi mol mang iti vem inspector chuan a che dan hi a mol mang via walan na phena hian kan laman theilo chu ni hi misual ber hriat chu har sign thil akal lova masi misual ber chu allocation kan hril hei thei der silo atantira khan ramwak pa khan ruang kha mulongat sejong kan bultan nahi halbei tham viau nge yang le pusi van sang ten an driver bo thu police ne na te an hriat tir ani chawanga ni esar ruang ber hi mu chu ani lo chuan misual tan po hian a thlamon thlak zok nge yang le tin khatia ruang mel mai ti chezonga che talak dana khan mu chu alo ni pal hlo kha aring ve thawani mai thei inspector chuan a film khur em wang poni thei alo tia pc zai than puipa puzolian hnen tangpuk chon kol poimo tak mai an dong le ta puzolian chon tuna afapa beng account na poisa om zong zong chu cheng nuai khatle singa ni thu aron hrila tina fapa hian karmasa isom panga nilai ni khan account atang hian cheng nuai ningot mai chu ala chuak ni in aron hrile tabok chuti ni chuan afapa hian plan chu nei nge ni chuan angai thei ta a atlan bo ni ma hian sum thanem tak ala chuaka atlan bo zui ta ni ngei chuan alang ta ni inspector chuan puzolian ifapa hian dot min hril ti kan hreto a delhi police lamin ifapa chu delhi a aumlo thu min ron hril to a chuti ni chuan ifapa hi helai mizorama nge hian ala ummai thei bok tin khamini ifapa in phailama chuk thlak nia ain soini thotan ni khan ifapa hi achuk thlatheim ti chian non le nan travel agency lam tepo kan pe pople thlap bok don ani ma se ifapa hi khoya ma akal hi karing tlat lo mai le lam tang chuan chutin ni chuan pu inspector ka fapa chuan tola tha wangin keini hi min buma Lemchanna kol vel dan hi chutiang chuan boipuin adapta ti na niang mo chuti ni chuan ama lo hmuwa lo hretu anom nge yang tin veng hrang hranga a hmel hriat tele a thiante chanchin kan zo kwale tul don ani chu a han tia inspector chuan chu lo ti nge yang che chumi baka chuan hei hi hre tak chunga iti a tul don bok ni na lang ifapa bo thu hi tlang zar mai ro ama lo hmu emo a chin lo hri emo anom le om lo thu thu chwa siamang che a mele landan a ming ama han hmuwa han hriat thiam mai thei tur khano ole inspector makhi ka te mani heti hian ka fapa chu aum du tamai chu ni sia ti in puzolian chu ril ru ha ti hriat tak hian a han tho hal renga chutia tul thatu tlan bo pc zai than pui omna chin hriat tuma police ten man lak mek zelai chuan kolpoimo tak mai andong ta hlau mai taxi driver pakhat ni in khamini ni som pariat in rinni khan zema bo khodaya mi pahni a phur thule ami phurte chumi pa fe ani thute tin poisa an pe a ani chu anma ani ngak lo tura an ti thute ani po akir vele mai thute chu
aron shil tatlat mai le man mo takin police lam chun chu taxi driver chu station lama chuna han ko ngal thuaya taxi driver po chuna thil hriat ang chu chip chiar tak chun police te chu hril ta a inspector chun thalak pahnih hi a han phora driver chu han entira purawlua anni hi imi phurte chu anni em han tia chu vele driver chun thalak chu uluk tak chuna han ena o kapu he meeting hi anni chuan ka hria ka chiang ani atita a inspector chun so ela hena chuan a chiang zele kha taxi driver kha PC zai than puya hian man adu thu hrila ti chuan khupa hian mundanga lo nga ka ti chuan khupa chu an valam vele a amai ro chu an ti te an thu soidan kalmang tang chuan eng ma han chui zui tur ero a omlem lo thung an ni chuan zema boka taxi chu an ti ding ta a poisa an pe a an kirtir le mai ani ome engen ti ta kang taxi petu kha PC zai than puya ni a khupa hian alo ngak vele chhong ani chuan PC zai than pui hian ruah man na nei lok sa a khupa chu abumani nge yang ti chuan a ruah manang zel chun khupa chu zema bok daya mun biru deuh lai mi hmu theilo na hmuna hruai tanga ti chuan that zui ta tina niang ti chuan a ruang chu tlai lama emo zan thim to hnuwa emo khama chuan a paita tina ni nge yang zoela chuan ma se PC zai than puya chu engin nge hole ta kang alo tia chu zong zoel rin hlel ani lo na turin kongain dap chhozel ti na ni mai ti chuan tlan bo angin alang ta a asum te chu a hma dai nia alo la chuaka alo in pu cha lok vek to wangin chuta inspector chu a han chol data PC zai than pui hi aizol ko chunga hian awm ka ring ta hau lo mai khodang sumo emo motor lian ang chi po motor a hmu rem chan ang a piang a muntanga akal bo ani mai thei chuan he pa hian alandan hi a thlak danglam ngei bokin ka ring tlatani atita a inspector chon puzolian a chu han kola hello puzolian ifopa chu achin i hre thei ta em a han tia ai pu inspector engma kan la shelo biak po minron beto lo shim inspector chuan a chiang zele misuala ni ti kan hreto ti hi a hre thiam ve zela ni hi kan umek zela ni ti hi a hre thiam to nge yang engpo ni se ka hrilang chi khan ilo ti ta em o inspector mama chumi bo ti in thu ka the daralom chansin thara om vele kanin hriat tir don nia police te po chuan PC zai than pui omna chin hriat tum chuan ma an la zela PC zai than pui mel hriat tele a thian hun sang ami an hriat thei ang chu han be kualin chanchin chu an han zot kual zela mase PC zai than pui omna chin tu main an hriat bik lo thu an lo hril zel mai nima sela thubeng ver deuh pakhat hriat an nei ta thong PC zai than pui chuan a thin te zinga pakhat hne na chuan heti hian alo hrilani oma amalam hunata na ruah man na siam thu te sumpo ain khol hnem ve to thu te phailama na thoka hun rei ta kompo wa tum thu te nupui te po ne tum thu te ma ani ke adin adu ve to thu te alo hril ve thin ani ome ma se malam huna atana athilo ruah man lok ve te chu mi tu ma ala hril ngai lo thu te hrila ma se ahuna chun anu le pati ngei po chu hril ve tum thu te a hril tel bokani ome chuti ani taka chun anu le pate hne na a hrilang chia kha ani ti na ni a henga lo ruah man thil te hi ti puitlin tumin dream alo nei ve thin ti chu achiang ta ni ma se nu le pate la hril ve ro atuma ma se a hril le ta silova atlan bo tangot maya atum lo dewa a thian pa khopa a tha tak wang po ani mai thei ti chuan ani mang ang le chi ai chuan le ma chang kwal ta vela a chung te ngei po chu hril hei takina siam tamai ani tuna chon phaya a nge em ti kan hriat theinan travel agency lampang chu kan pia ka tulta ni ti in inspector chon a mobile phone chu han la a
Oh hello Joel, travel agency sang lo biala. Airline ticket agency ho kho. PC zai than puya minga ticket book sak an name ti kha lo hria ti tum don nia. Kamini tho tran ni som ni nia khan o ahan tia. Le lama tang chuan ole sar aron tia. Inspector chuan call adunga ahan ena. Puzolian phone call alo ni. Oh hello Puzolian, thu thara omem. Le lama tang chuan inspector. Ka fapa ming ne na in ang chia. Sumo pakhata ni somni pani ni lai ni khan achuan thu report ka dong tlat mai ka fapa chu mi bo anga chua tura min ti khan thu ka the dar ngala hei sumo driver pakhat chuan min ron be hlol mai an ming chu ai nang chia PC zai than pui ve thawani ome ma se sumo driver chuan a passenger te zinga adang lam big deuh chu alo chin sia deuh bi kan nge yang midang zong an komite an ni lain pakhat ero tunge a hriat ngai lo anitlat maya ma se an melan dan ero thlaka ka da nen chuan ain ang chia lovani ome a om dan mak danglam takle khosak dan danglam tak wang chuan alo chin chi rudeu ani ber omasin katia mi bo ani thu kan han chua alo mu khan an ming chen ang chia maya ma se seita kangin an mel ero ani nang lo chu pa mi phur ero chu asam sei hle maya mui mul azwa bukhle ni ome tarmit dum avua bokani inspector chuan karin dan chiani an chuan sum counter chu allocation riem o inspector champhailam sumoni ome inspector chuan athat chu tin alan dan thlak danglam nia kalau ngai ruat na khatik ngei ti po chiang ta viave mui mullem le samlem amang ti nani mai alo tia ole sumo driver biak po na tur chu min han peta che ahan tia zoela chuan sir PC zai than pui minga thlona ticket in kat reng mu tur omlo he pa hian min ti der kwal mai ani hi ahan tia inspector chuan zoel bi se na chawrau tak kan nei la hian kong le lama van nei na mai charpo hi alo alve mek zelasin zoela chuan sar ithu seom zia chu kan van nei don iti na emni ni zoel kan van nei ngei ka beisei nang le midang pathumin kan mi suala chu in zui don nia amma alo ni rengem ti in vachian don ani hey sumo driver pakhatin kan mi sual mek chu aum na chin nen lam min ron thil thlap to e mi pakhat mui mulle khabe mul zu buk tak samsei tak hudi dum ha ke korvut puk rong ha chuan he suma counter a hian ke kalo kalanga kan mi suala hnu chu kalo thual non vele don ani ke fanga kan mi suala chu achukani ome kan lo rinang e khan ei zola alo omlo topani mundanga pan kha karing renga tin a melan dan po alo thlak dang lam ni ngei turani amairo chumi sual na hi chu hanin thupi tum viau thin ma se an khosa zia le anom dan an ma ni a hian hriat theile mu thei tur hi a om tho thin tlang chunga in te chu thuruk tak thei ani lo an ti khamo inspector remro ta chuni somni pani ni lai nia sum counter a chuan PC zai than puya ti mingin ticket kat le kat lo an lo hriam ti te chu pa chu khabe mulle moi mul buk tak samsei tarmit dumbun korlum dum lukhum nei ha ke kor vut buak rong ha ani thu te chu counter ngak tu nen a chon han zo ta counter mi pochun inspector soyang tak mi pakhat chu alo hu thu le suma ticket po akat ngei thu alo sila chhnulam chuka atil ve tak thu te aum dan danglam takle mi semak tak mai nei ani thu te chu alo sila zoela te po chuan ke fanga PC zai than puya hnu chui tur chuan chetan thota a ke fang police station lampo chu an thil ti tur chu an han hriat tir ve ngal thuaya kong laka te chuan an thei ang chuan mi pasam sei tarmi dum vuale khabe mol buk tak hnu chu an thual pa zel bok inspector po chuan khupapu pusi van sang te lampo chu uluk takin a thil hriat du le amamo ang te chu alo zotin alo thli thlai pa ve reng boka
an lo rin lo lam daya khupa chhortu apu siwan sanga ti ngei jok po hi misual an lo ni reng thei PC zai than pui nen hian an lo in thurual reng thei ani ti chu thil thei ni in a hretlat bok ani an lo in nam noi ve talovani po in a hnu le in thiam lo na aum lo nan film khur ero a film khur hle a ke fanglama thang chuak ta zoela te po chuan ke fanglam police station te tran pui na nen ke fanga chuan PC zai than pui hnu chun chui ve zela amero chu an midu takero chu an laman thei mai bik lo nima sela PC zai than pui chuan nu ma alo nei ve zela akal na mun le hun man dan o mang turte tin ke fang mai ni lo mundanga zel chuan PC zai than pui hnu chu an chui zel po atul don ni in alangani ama lo mutu then khat seidan chuan zirtop ni tlai lama ke fang chu a chhuah san le ni nan soya ama an lo mu tan ni chu ni nga ni zing lama tangin ani ome ke fanga chun zan khat aria kani zoela chun inspector hena chuan report te chu a han pe ngal thuaya sar PC zai than pui chu ke fanga zan khat ariak ni na lang hei a thlenna hotel ni nge ya lang po kan en ngala PC zai than pui ming nge mu tur ome mase ni min zirtop ni tlai lama khan champhai lam apan le ni in ama lo mutu te chuan an soyani karinda chun ke fang tang hian champhai sumoa a bei kai ni na langani tin sar nu pakhat lo mu dan ka hriat ani a nu pakhat ama lo mutu nia in soi chuan ATM buta alut lai alo mu fu ani bokome inspector chuan chu paisa ala chuak teu to sia ala bang zong chu lak chu fai fe ka tum le zel ti naim niang zoela chuan sar ruam man na dang anei le poni mai thei atum dan nia lang ta chu ai zolama kirle atum to lo ani mai thei chuan karin dan chuan asum nei zong zong nen rampona India ram chung ni lo Burma ram lama hian tlan bo tumte po ani mai thai ani kan zela ni ti hi ashiani eng tikong mai in man tir adu lo nia ka ngai ni champhai lam police min lo biak sakla nimin lam dai ani to na chungin champhai thlen ma hian kong laka riak le mai thaya mase Burma po chu alu to zok po ni mai thai bok kan man thei to kher lo mai thai ani inspector chan champhai police te chu kalau biange kong laka motor lut le chuak no enfi azel don nia atita a zoela te po chon PC zai than pui chu man ngei tumin anhanin sang phek le te a ti chuan chon hu herani chuan PC zai than pui nu chui chuan che tan la vele ta ne inspector chon zolian chu a han bia opu zolian ifapa chu kan nang ching thei trepe chuan pu zolian ifapa bank account kha han check sak le lok thela ka du khop mai keifang ATM atangin ifapa ninge yalang chuan nimin mai khan poisa la chuak ani ome le lama tang chuan ni emole inspector ole hei al tlai lova beng lampo online khar lawang khoinge ka va en fi avatange aron ti ve poka rinang nge in PC zai than pu bank account chu alo ruak vek to a keifang ATM atanga poisa la chuak tu kha PC zai than pu nge yani te chu chiang thokhat viau mai anu chu an chui so lo zel ni na langta inspector hena chon han hriat tir ngal thuaya kapu khonga in ka fapa khatina suo athil ti sual man chu amunge yang ti katiama mase kapu ka fapa kha tinalul suo ama kha ka mule duni himdam takin helama ron thlen nge yang cheu atimol mol maya amang ang veto takzetani ole puzolian eng ma harsana lovang kan naute chuan an zui zela amor kan nei to khope ama hian lo beile tumten ningot lo chuan eng tin man ti lovang ole pu inspector kalom lutuke puzolian achu a thunnoka anu pui afapa chanchin lo ngai chang ran tu hne na chuan mama chu an mutoni chu an man trap to avan poitak apoilutuk mama eng thil ngei ti tak mai le ti in ain dom kon ngal tlok maya champhai thlen ma kho om te chu uluk tak chuna han dap phei zela ma se PC zai than puya
samsei takle tarmit dumwa khabe mul buk tak chu an mu hau lo nima sila ama lo mutu nia in soi mi pakhat alo om hlau maya pc zai than pui chu police te chuan an ron nang man lo deuh ni chuan alo hrila ala thlen hnan vak arin lo thu te chu alo hrila champhai kona chuan police engemaw zat hi an lo duty a motor lut le chuaka piang chu an lo en fi a zela nima sila an midu takero chu an mulovani nge yang zoela te po chuan champhai chu an vathleng ve ta police lo duty ten en chuan chanchin an han thil ngal zung zunga duty zinga pakhat chuan puteu in mi lai hian kan duty ma hian champhai alo lut man to ni nge yang kan mu zo tlat si lova karin dan chuan ala thleng hla lo viau mai thei chuti rual chuan man mo taka zui ngal ani lo chuan barma ramlama tlan siat atum ni in ka hria alo tia zoela chuan ole kanin puiton ta sa in mamo thu ta om theya keinin kan zelanga nang ni lam point chanchin min lo ngai chang ve turin ka du cheuni a han tia e te reng mai a tula ni chuan operation poti turin keini lam chu kanin pe reng ania alo ti ve ta boka zoela te chuan pc zai than pui chu an han zui le tangat ngat maya kongkama mi te hna chuan mi pasam sei khabe mul buk tak tarmit dum vu abok chu an lo mu le mu lo an han zot zela ma se chu tiang mi reng reng an mu om an lo hratlat lo mai zo khothar an luta ramria check get duty te hna chun thilom zia te chu an han hril fia zung zunga an mi mek chu an lo mu le mu lo te chu an han zota ma se chu tiang mi reng reng mu an lo nei ta hau lo mai an mela chuan mak ti mela mu thei zoela te chu an lo mel hrek hreka an lo hril hai viau zoela chuan inspector chu han bia a sir anu kan mu zui lo tlat mai pc zai than pui chuan ram ria paltlang lo a han tia inspector chuan a melan dan mol kharon tia zoela chuan sir kan soi fi avekalom an mulo inspector chuan zoel asamlem le khabe mullem ringota khan in boyani chuan in hai rengang chu kan zui rengani ti hi a hriat kha a khabe mulle samlem kha chu ada thadai to zok mai thei chu vele inspector hilang chuan duty te hna chuan pc zai than puyalan dan dik tak chu an han mu tir le a ma se chu tiang mi omang chu an lo la mu chuang hau lo duty chuan officer helai get hi permit nen lo chuan apal tlang mai mai thei leinem alo tia zoela chuan amit chu san akin nia alo tirangot permit nei turhian eng tiare nge hun nga yang zoela chuan han tile shrama duty chuan permit nei hi haralom alo ti maya zoela chuan hepa hi visual satlian ni leinem plan nei save kanilom ti in lungnur zet chuan alet le taringot maya nie pc zai than pui chuan permit po alo nei vek thei to tlatani vai ramlama anu chui turin police hawa buma ani ero barma ramlama tlan po alo tum reng sia mase police lamin chak takin athu soite dikrengem ti a an han po zui ngal wata wangin anu dik tak an chui fu ta hlau zo kani mase khoya nge pc zai than pui chu om ta kang champhaya chuan alo biru ti naim niang zoela te chon che than lak zui mai ngai na an hreta lo hle maya alandan alo thlak le man ani si chuan ingang mel mai nge aput ti po chu an hre thiam to om der si lova inspectorin chutia anaute champhaya an hoi hai me kani ti alo hriat ve ta ka chuan ama nge chon chet lak ve chu du ta a anaute chu bumin an oma aizolama pc zai than pui chu aron le dai to zo kalo ni reng thei chuwang chuan ama nge chuan zoela hnu chu thual non vele chu du ta ni konglaka mi sual nen chuan anin nang ching hlau ve thei tlat sia champhai kon sumastan bulmaya om hotel pakhat run nuam hotel
lian le changtlung zet mai ko ta chuan Zoela te chu angai na hrelo zet chung hian an thu khom tai renga heti ni ta ka hi chuan hotel a hian a ti na ani thei mai angem nge nia hotel dang dang hi kan tap kwal atul zok don ni hotel ani lo chuan khoya nge ta kang an ngai tu na le zeldin thil te chu uluk takin an ko mani Zoela chuan helai hotel hi ian fia masapot mayang u ahantia ruaya chuan ni hi kongkan nei chun ani ri mai ni nalang alo ti ve boka Zoela chuan pia dewa street food zorna dor lo chu enin ngoilok ru karila titram riau mai solai street food an zor hauson khalai khan milo ngak lok ru kalole thar lowang ti in street food leitur chuan kal ngal thuaya athil leite an han pek fel nu chuan let le mai chu han tuma chutia let le tuma a hanin her lai che chuan mi pakhat nen hian athil ken thlaudar chuai khop chuan anin suta burmaya aya ifa film ko lo ve antia an lo chaw ve deuh bok nen athin chu ater ngal at mai katipal nang po ikal na tur ien lo ve pokani kha chupa chuan aron tia chuta le Zoela chuan chupa mela han mu chiang zet mai chu avahan phu chiang kher em vele atre ngal thota atol hnung ngal dor mai thlasang mu ni mai om hian rap thlak ti mel se thian chupa chu a en tlok tlok ringot mai ni chupa ami sut pa chu a thi dan an chui mek khupa kha alo ni reng maya sir khupa ka mu aladam ativak vaka inspector in chu thu han rizet chu amut na tang chu na thau ka ngal ok thei hial mai engtina ni Zoel engtin mo iti sir khupa kha aladam ka mu aladam inspector chuan lalpa le nai sai lo pa I mu suala niang chu mole Zoela chuan sir hi ka kudzung puya ni ti ka riat chian tluk ze thian kha pa kha khupa nge ya ni ti ka chiang ka mu sualo inspector chuan hey ham ti chuan eng tin zel atu khuwa avara inspector chuan champhailam chu man mo takina pan ve ngala kalkonga chuan thil tam taka ngai tu a khupa chu lo ni tak taka ni chuan khang zong zong pc zai than puya emo an lo ti kha khupa vek zok hi alo ni ti nem niang nge ni a ruang kha chu midang zok an nianga khupa le pc zai than pui te hian leman chang ta zok niang an mi tha wang chuan tlan bo nan tapanga police te bum kwal an lo tum reng zok em niang ma se ruang kha chu khupa nge chu ani si khamole inspector chu harko ka nilo ani thelo ruang kha khupa nilo ruang kha mu ani kha chuan alo troi tan to a mai vun ain hik vekani kha ma se athom no te a passport size thalak te tang kha chuan khupa nge ni ti kha ama chung teng he point an pom thlap ani om sia angai tu na chu awak thui kher mai Zoela teloin nga na hotel chu awathlen chuan melchi ai zet chung le angai na hriat lo mel fe hian hruaya le rin omate chuan inspector chu an lo moka sir khupa khaladam ala thilo inspector chuan khonge Zoela hantia hruaya chuan sir khapa kha khupa kha anu achui chui zelalom helaya lo om turin min titlata aruk theng berin anu achui chui ta ni kha engma chanchin ero alaron soilo inspector chuan kan khupa mai chu min lo fa bum rei ve mole tin a han room ngata anakin dewa chuan Zoela chuan aron call tatlang tlang mai chu vele inspector chuan a phone chu a han la thuaya o Zoel khoya ngei om a han tia le lama tang chuan sir khupa omna chu ka hre thei ta ni zana ka han mu thut khan ka ham hai lutuka chet lak mai na chang ka hrelowa khupa khan makti hmelte vin min ena man mo takin akalbo ta ngalani ma se ke chu kain thing har thuaya khupa kalna lam chu ka tin zone ve tangat ngat mai ni
van nei thlak te vin thim tham zinga mi pahnih nen an lo in be mol mol lai hi ka pa hmu a khupa ngei kha ani ka ring ngala ti chuan ka zui ru ta zela khupa ngei chu lo ni ma se sar khupa hian awm na hriat chu a hlau hle ni turani tin khatia kei ne na kan hanin nang ta thut mai le makka ti melte ka tre thot tri te wang khan angaya thalo ani ka ring ta a kong kual deuh dewa te kanin zui ta ngat ngat maya achang le ading lam le hnung lam aron hoile ta chuta akal na ngaya buk kan kal le a ma se ka zui zel thawani ato pa atlai to khop mai ka ke te na zo vek thei hiala ain nga na mun ningei tur chu ka hre thei ta ni ma se ain nga na huna po chuan om reilo ron chuak le thina khoi muna emo vakala alo kier le a ain nga na huna te chuan lo thon mel deuh te hian a luta alo chuak le thina chuti reng chun zan hun chu ka mangral ani ber mai tuna chun hei midang dang an omna hmuna hian an ron chuang kai zela a mel hriat tenge ka hrebik lo meichia in pen par tak tak an ni nok hlom mai inspector chuan tenom hian case ho a khoi niang chu sumla chu pc zai thanpui account na mi zong zong a khoi fai leu to a anga na samai don sia chuan tuna engkima thazel mo yom na mun chu han soite kan local nga lang zoela chuan sar ama tak chu hei alaron lang mi lo om na in bula thingkung pula ka ding mek ka bi thlamek zele inspector chuan zoel in hnung lama tang ti khan alo rel bo le dai to zo ka niange o yom na chu soi watte zoela chuan sar mi lu chuak chu an lo ve renga karin dan chuan a mel hria tho an ni ka ring sumanga don boka engenge mo chu an ti ni nge yang inspector chuan lom tu han soina tur anei thanem deuh poni ma na le zoela omna hmun chu an wathleng thuaya zoela chu amita lo phel phang mai zan lama khupa thli thlaina lama a ha ve hle ni ti chu chiang reng mai sar so milai in pakhat in hringa son o alo ti vata inspector chuan iti thalu tuk zoel ruam man na kan siam ero atul don ani chutia mi in han lu chu chok zut reng mai ani si chuan enge an nei ral thum le man ruwa po an lo nei reng thei kan film khur angai ni ti khan lo omru min lo ngai chang don ni ti in inspector chuan ina tanga lo chuk le mek mei che pakhat lam chu apan ta ngala kapi kaloti buai lok mai che helaya hian khupati mingpu ishengayem chunu chuan angai na hriat lo mel fe hian khupamu khupa chu ka vashengai lo ve inspector chuan angai na a han hrelo ren ron dona chuta ani le pisi zai than puya ishengayem chu vele chunu chuan hei helaya hian om inga tinge inspector chuan englovania ka mel hritania aum na mun min hril lai hi ka hre chiang lo deuh lo mole ani tak chu pc zai than puya hei hi ke po min lo dor alom hanin dor vel po zeina ro I thian pa chu ti in chu no chu han veinu se ya ole kalome inspector chuan zoela te chu an hui zawa chuta zoel te po chun rangze thian apu omnalam chu an pan ve ta tham mai le zoel nangin kong khara hian lo chang che chuan nang hruaya in hnung lama tangin khupa hi a hlo om hran lawang case ho mai an nin ka hria hruai chu in hnung lama chuan a kal ngal thuaya rinom nangin min lo zui ro le kong khar chu ain the hong thuaya nelom lo fe nei tha chung chuan inspector chuan khaile pile pu te u khonge khupa hi om an tia chu vele in chunga lo om te chu an lo phok ngal hra mai khoya nge pc zai than pu hi om chuta le pindana tang chuan mi pakhat athi to emo an lo ti athi chan an lo chui me ka ngei mai chu arun pen chuak ta tham mai tungai khupa chu aron tia asoi zo man lo teu kher mai police uniform halo ma se anom dan le anlan dan atang reng mai po a police an ni ti hai thei hau lo tur mi pahni atum lo dewa ahan mu thu taka chuan ading chota
angoi chiang ngang mai lalpa le rin oma chuan ati chuak sapa khupa i Lemchanna chu atop ta e tuna chuan PC zai than puya thata ama identity manga lem i chan ko lawang le PC zai than puya benga kauna poisa zong zong i ruk chua tlan bo i tuma wangin mani ni e chumi rual chi chuan inspector chuan kol chu akong tang chuna han phor chuak nga la ma sele khupa chu thok le khata tlan thuda tuk ver lo nai vai bera chuan ain kho chuak ngal zok mai chephak le ti thot pa chuan inspector chuan Zoel ati tuara Zoela chuan sar ka mai don aron tia chu vele inspector chu rang tak le nal fashan mai hian khupa in kho chuan tuk vera chuan ahan per chuak ve ngal zak mai in chunga omte chu an tre ngal teng tung maya police te le khupa chu anin ta zak zak reng mai ruai ero inspector hil angin khupa in nga nei na chuan alo ve thunga khupa bung ruate chu alo en fi mal mala khupa pe ka chon paisa chu ain tel chaul mai shep tak chuan kan mela mai chu le kha lomanru misualani kha ti in khupa chu police te chuan an lau renga alo mu apiang te chuan an lo en liam vel mai maya shep plom chuan mi mol ho tin inspector chu atre thot reng mai nakin dewa chuan chutia chome zokna bazar lian ve pa ngai ang reng taka anin mek zelai chuan inspector te out thom chu lo hria in papakhat chome zor lai lo en mek tu pumro lian lamle sathanel nol tak mai hian khubatlan chemek lai chu akor o ma lo tham loka ne so zethian le a chuan alo keu thluta ngeng maya chumi rual che chuan a khup mang chuan khupa chu a chuk dauran mai bok khupa che than lak tum le chu pa chuan na zethian alu chu leichara chuan a han tau tir le ta ngek maya khupa chu chele tur om talo ha wanga tholoi chung chuan inspector chuan khupa mani ni eti in khupa chu kola shen tir ta a khupa chuan in puan na nei ta a in puan na chu he tiang deuh hi ni khatia PC zai than puya ne na an hanin mel hriat chho tak zela khan PC zai than puya khan suma nei in an khosak po athapa ngai hle ani ti te kha an hri chiang chho ta zela tin PC zai than puya khan amalam hunata na ruam manna nei thu te phailama na thoka omatum thu te ruam manna chu anu le pa te po akal don na ya chau la hril ve atum thu te tin nupui nei atum thu te chu a hril ve thina tin sum khol sa anei tho boka eng tin tin emoa in mane chho ve zel mai chu a in ring ani ama le ma chu in tun nun chho ve tuma tin PC zai than puya khan arin lo tak main zu te kha alo in ve ta mai sia tin anu le pa an chung ko hrim po kha an lang tlang hle a ama du thu le ama tal thanga ni ti te chu an hre chiang chho zela aruk chuan azuam ruta hle mai ani PC zai than pui chon phai lama a chuk thlak dan turte a hun le ni te a ruam man na te chu a hril ve zela ti chon tum khat chu PC zai than pui chon phai lama a chuk thlak ma nge ya abenga kauna mi paisa chu aza ve paisa faya lak chuadu thu te a hril ve le ta zela chuero chu enge chhana hrebik lo paisa chu ala chuak ta nge ani ti khupa po chuan alo hre thiam tamai renga PC zai than pui sumol mai chona mit chu ati delta ni duam na le sum it na boy chuna tang chho tran ta a ti chuan le ruam manna siam ta a ani na taka chun khupa hian aril ru chung ril tak tak hi tu ma hriat tir ngai lova barmalama anu le pa a chung te chung chang a soi zong zong pu khatot ve kaloni anu le pa te chu an la thi reng lova tin helai puni lo mate ina aron om ma po hian champhai lama le zokhothar lama hian alo tal ve nual man to bokani mase soita kangin ani na dik tak hi atilangai me ulova mi hne na chuan khongai thala om deuh le leina tomang devin a om thiam thin hle ti chuan a ruam manna ang chu puitlin turin sum it na chuna zar poi chhota zela ama du sakemem tu le ngai tu tu a thian tha mai ni bok PC zai than puya chu abum ta ni
Atantira chuan PC zai thanpuya chu thadu bik lova mase uluk le zuala han ngai tu chuan atha nge chu atul tlat sia atha mailo chuan identity chu aruk sak theina ring silo ti chuan le khamini ni sompariat in rin ni khan PC zai thanpuya chu bum chuak ta a lir thei engma an keng chuak turani lo atu ve ve po chuan lir thei an keng chuak thiang lo ti chuan PC zai thanpui jok chu misual nia an rin hlel theina turin taxia biak tir ta a ama chuan alo nga thu a hrilani PC zai thanpui nen chuan chema bok daya an chuk ta a driver chu an ho tir le maya ti chuan PC zai thanpui chu atong bum thiam ema wangin thanglama ramu hnuaya chuan a hruai thla thei zel maya PC zai thanpui chuan eng thil tak ning mo min surprise tum na chu tia lungmuang takle ngak hlel ru taka aum lai chuan khupa chuan PC apoi ka tilutuk idin mun om tak mai le isum thanem tham tak mai te hi nang chuan I phulawani heng hi chu kaima chan polani ti in abe ka tanga chem tela chuakin avit ta thut mayani PC zai thanpui chu hun thuma chuan avita ani chu chezui tura om talo ti chuan khupa chuan arem ruat na angzel chuan che tala le ta ni PC zai thanpui hmai vun chu hik veka chu saranga tuamin nimkara chuan ada ta ani PC zai thanpui wallet chu la a athom no chu a phel veka ama thom no chu a hak tir le ta a ti chuan PC zai thanpui ruang chu an lo zong hu pal hlawani chuan ti in akikor ipte a chuan ama passport size thalak pani chu metrual nok nokin a hno lut le ta ni PC zai thanpui wallet a chuan amamo aum kim deuh vek tia hria a ID card ATM card le document poimo dang a om vek ani poisa tlema zong a om boka tin PC zai thanpuian a hma deuh nia poisa fai cheng nuai ni zet mai alak chuwa ta kha ada na mun a hreru khiawa ama room chunga a almaira safe chunga da ti a hria ani emi hmahian PC zai thanpui poisa ruk chuwa dan chu alo zir chiang vek to a ina chuan lu ruk dan a omangem ti te eng tin nge PC zai thanpui room chunga chuan alu theang ti de chu alo zir chiang vek to ani chuta PC zai thanpuya a han tha fel ta ka chuan zan ko thim hun thleng chu han ngak masale te te a ti chuan zan thim thama chuan PC zai thanpuya ruang chu khama chuan a pai ta ani mi in an mu chuwa mai mai kha aring haulo ma se mu chuwa pal thut om thei ni a hriata wanga khati nga chet la ta kha ni a mai vun te kha a hi ka passport thalak te le thomno thlak thleng te thleng khan ti chuan a melan dan ti danglam alangai dora kalin samlim le muimul lem te tarmit dum te thomno te chu aleile ta a ti chuan atuk pathian ni zana chuan PC zai thanpuya poisa da thatchu ruturin athok chuak le ta a an chung kwa hi azuam ro riau to ni chung ko film khurle chefel clip thlep an ni lo ti a hria a tin zana chuan anin khom deuh vekin a ring boka tin zana PC zai thanpuya hian atuk ver dar thalang chu kal lovin ain hong sain ada fo mai thin ti te po hria ma se chumi zana ero aloin kalve thei thau mai amero chu awan nei na kal tluang tak zet zet zela tukver chu zandang ang thavin alola in kal hau lo ti hreta ti chuan tukvera chuan alon kai ta a PC zai thanpui ruma chuan alut thei ta almera chu loin kala mase PC zai thanpui hi a hre chiang lu tuk to tlat almera cha bi da na po chu a mu chu kharlo ti chuan poisa cheng nuai ni fai chu la in aput bo zui le ta ani ti chuan atuk tho tan ni a champhai lama rel bo zui ngal mai chu atuma ma se akal tumna sumo ber chu rem chang om thei ta tlat lo ni lai ni som ni pahni nia chia chuan sumo chu a om le don ani rim rema chuan alan dan thak dang lamin atap kwal deuh ta chot ria tin ama chung te mai ba ka pusi van sang te hnen atang chuan kola dong ta le zel nen tin aruang paila chu an mu chuak ta mai sia ama po chu police lam chuan an ron betange nge a PC zai thanpui emo anti wangani
nilai ni alo thlen chuan champhai lama liam thlato tur chuan ain ruam man tawata mase police te khan anu kha an ron chui ma tar yawa tin ama kha pc zai thanpui emotima se an ring helani ti a hriat thiam awangin pc zai thanpui phone po chu a switch off ta mi mai ani khatianga thil han thlen tak nu kha chuan in thu breng thei in ain ring talo tin khatia phone a anin biak lai po khan a o te kha pc zai thanpui o ka ang thei tur berin ati dang lama a Lemchanna chuan a dai rei don lo ti a hre thiam ani ti chuan arang chuan champhai lama aliam thlata a keifang a thlen khan khoya ma apeng lova hotel a ariak ngalani atuk ninga nia ero mun tran chuak ve a tin atm atang khan pc zai thanpui poisa la bang zong chu lak zo vek adu tabok ti chuan keifang a chuan a riak le ta phota atuk zir top ni chhnulam chuan champhai lampan turin ain puah cha le ta a champhai han thlen khan a thian hluite a han chong chuak ngal wata zokho thar lampan khan a kal lo hrim hrimani a thian hlui nu pa te hne na chuan a ho sak to thu te hrila sumanga thu te a hril vela ti chuan khamilai aloin nga na hmun kha chu a thian hlui nu pa te in chu lo ni khang in leng te kha ama mutura kal an lo ni lo ma se a thian hlui te chau chuan a Lemchanna chu an hria a midang hriata chuan pc zai thanpui angin alain soi zel thungani khupa kha midang kha chuan an hre ve lem lovani ti chuan police te khan khupa kha ni somhni paruk pathian ni chhun dar som pahnia an manta ani chutia khupan ain puanna te han nei zo tak kela chuan khupa chu dam chunga lungin tang turati anita a tin pc zai thanpui mai vun a thuru ka soipo kha police te chuan an vahai chuak tangei boka saranga loin tuamin mai vun ero mutlak alo om to lovani